Story lo ngai thak chun samang episode 3 chapter zakua somriat pasarina chia thanang kleinit latur chuan Atlantic tuipui zau tak chu achun sen phuta achun sen at kleinit latur chuan Atlantic tuipui zau tak chu achun sen phuta kumpinu long lian Titanic chu New York panin chak takin atleng zela tuma chuan ani eng hmu tawp na tur tuma chuan ani eng hmu tawp na tur ani ti an hrelo tuma chuan ani eng hmu tawp na tur ani ti an hrelo zan lai ani a chu Titanic long lian pui mai chuan a ngi dura chu Titanic long lian pui mai chuan chu Titanic long lian pui mai chu zan lai ani a chu Titanic long lian pui mai chu a ngi dura vurtlang iceberg asu alo ni a mitin mai chu an chiai em veka captain chuan chan chuan along safety boat tlem zia chu angai tua reu river chu Atlantic tuipui la chu ngoi tu mai sia mipui chiai le lau thong chuan tuipui vot rui mai le tung ku chun som zel tur